Kraws Pathian thiltihtheihna ziak tu sangte Ronald korin thon khat bung khat chang som pariat Kraws thu chu boral mek te tan chuan thu a thak ani keini chandam mek te tan ero chuan Pathian thiltihtheihna ani kan sual awangin an chedong kan lo ni vek to ani kha Pathian chuan min hmangai em awang chuan afapamal nei chun chu ui phal lovin kan thi ai thi turin khovela aron tira ani chu mi hringa lo changin mi te du lo ni in kan nat na te kan lungai na te chu aphur veka sual na reng nei lo I suwa chu keima ani awang chuan thiam lo changin aom ta jok ani kha khopon an chedong te an ti hlumna mun ngei Calvary tlanga chuan mani cross pu in an hruaya chumi hmuna chuan an ti hlum ta a Krista rualin kan mi hring hlui sual putak sa chu cross a chuan khen be in a om ta a cross chu kan sual chinral vek nan Pathian chuan aron thlangin aron hmang ani kha Pathian fapa diabolan ha thote ti boral vek tura local chuan cross a chuan akinta ti in kan ni sual le ti sual zong te chu alo chingral vekin sual laka min ti filim ta a Krista Isua a chuan sual nei lo le thiang hlima min lo ruat vek to in a tho le na a chuan thiam min chantir ta bokani chuti chuan tu po Krista a om te tan chuan thiam lo chantir na reng a om to lo thi to chu sual laka a chuak to si a thi na kan trom pui lova riat na mai chau ani thin awang hian ra kan chua thei thin lo ani hi Johanna bung som pani chang som ni palia thudik tak ka hila cheu bu fanglia atlaka athi lo chuan amalin a om reng maya athi ero chuan ra tam tak a chua thin ti ziak ang hian kan sual chinral veka a om na cross thu hi rin na nen kan lo nun pui angai ni kan mi hring hlui suala khat sual rong bol thin kha chu thu takin min lo chua zalen vek to kan riat te kan rin lo na awang chau hian kan zalen theilo thin ani hi sual pu taksa lanung anga ngai na hi alalen jok tlat a leilama thil oma te kan ril ru kan nga tlat chuan kan thiang hlim na Krista hi ena kan nei lo keima ni lam kanin en chung chuan mi fel kan hungai lowang amai ro chu Krista kan en ero chuan mi fel le thiang hlim kan hu ang chu Pathianin kan ni na a min ruat sakto ama ring apiang te chu sual chinral veka om to na chu sual nei lo kan ni ma se cross thu chu ring lo mi chuan a re thiam theilo thil ti a in nga jok fo wangani lal I suwa thi na kha sual lama kan thi na alo ni to le a tho le na a chuan mi hring thara kai tho ve kan ni to rin na nen I lo nung to ang u rom bung li changa a na thok lova Pathian ngai sak lo thiam chantir tu ring zo karin na chu ama fel na a ruat ani ti ziak hi lo hra thiam to ni ila zalen na chu kan chang vek to tur ani si a ma se ngai thatu tak tak te angin rin na kan om thin si lo Krista a zalen na chang turin ama ipanang u Galatia bung ruk chang som pali ke ero chuan kan lalpa Isua Krista cross lo chu ka chuan lo tur zia mai chu chumi zara chuan khovel hi katan khen be in aom ta ke po khovel tan khen be in ko omani lalpan mal som cheuro se